YouTube entry tam tak hi chuan engti ka tangin nge YouTube pi alo in tran ti kan hre kher lowang tin YouTuber thren khat jinga po hian shelo om thei viau in karing mi hnute mu chak wanga lo piang chuak ani ti pe hi chu shelo kan tam viau ome mi chi sang sangin mani video te da theina turatan YouTube pi siam ania kumsang ni panga Valentine's Day tak khan injialu fel alonita ani social media kan hriat chian male mobile phone po kan la mu phak lo lai kumsang ni pali atang dai to khan YouTube siam chuak tu terel ruwa chuan thil danglam ti duna halo om ran to maya ma se atir taka he idea an nei theina chanero thil ro pui tak chu ani bik lem lo sangni palikuma Super Bowl a khan thil theng danglam tak mai awma kha thil kha Super Bowl history a chuan achuang reng to nge yang le American football ngai na tu tam tak fuan khomin champion zone na game mu nom lutuk chu an thlir thap maya New England Patriot le Panther 10 in khel munom eltiang an pho chuak miawalom first half azo chuan khati hunlaya celeb ngai san hlole Lar Berber Britney Spears Kid Rock Nelly PDD Justin Timberlake tele Janet Jackson ite anin lan hloma Justin Timberlake chuan a single la Rock Your Body a saklain alo che hit ve deuh ni turani alampui Janet Jackson ni note phone na kor malam chu ati tlak sak ta hlau maya thir tu mi pui maktaduai za somli chuang ma Janet Jackson ni nute chu alang ta huai mai ni chu thil kher chu mi mudu zong takte po anima na le nute pani nei ve tho me chedang te po chuan an lomin an soi du viau maya a mu piangin a mu ve tho an thian te bula war tak takin an soya a mu ve lo te laka phei chuan inti theinan tak an lamang zui bok milar ngai san anaboka a om viau ani Britney Spears te po kha mizo pa zinga ngei lumhluma hlo du te po anom ve nok thowania chutia select nute lang hiai mai chu muchak engang ma se life flyer en lo chuan mu ngaina awang ta viau loisia life a en ve man lo thil thlen live video en ve chak si tam takin Google a chuan video chu anjong ta sup maya ahun line Google a zon hlo ber ani hial ani in khel ai mai in te alarta jok tlat maya chutianga Jackson ni te muchak mu ve man lo jinga chuan tlangwal thrisel tak mai PayPal a thoklai chawet karim po atel ve hlau mai ani hian kha soro puile soihlo kha amu ve man lo tlat maya a hanjong ve ngiala amu ve thei mai box si lo chuan ngai tuana thar nein min video an post zong theina tur site engemo tak aw matrul ti chu angai tu chuak ta hlau maya mani mai chuan anha nen aboi ve sia a thian te pani Steve Chen le chatharli tenen chuan chohlui kil hovin athil du ti puitin theidan tur chu an soi hota an doi lo lomboka an thiam na ta tho khomin video post theina tur software siam chu an boi pui chanta kumsang ni panga Valentine's Day chuan chatharli chuan until siam chu a register fel theita ani heta until siam chu hi kan man tang kai tak YouTube hi alonita ani tuna YouTube kan khoina saddan ma hi chuan zawet karima khan Jackson ni te kha amuchak velo palang ti ala om zoma ome YouTube a video upload masak bar chu kumsang ni panga April tha nin zawet karima video siam sahuana thlona clip toite mi at the zoo ti chu ania ti chuan mei tha alo her chuan YouTube beta site chu launch nin September tha chuan Nike advertisement video chuan 1 million view anei phader mayani he video hi YouTube siam ani nuwa 1 million view nei masaber ani nge ti chuan settings le mamo chi sang an siam belin an thuam tha chhozel boka kumsang ni paruk October tha chuan Google lamin he site hian mi loma hloin en a hlo don ani ti riain billion khat le point somruk panga in an lei chhongta Google lamin an enkol china phei hi chuan athang chak khop maya mapo ason hle bok ramdanga man thei tura siam chhozel nin tongdang support te point an upgrade chhozela tin audio video te po ati thei chhota zel bokani tuna kan tiang kan mel langlova kan soyang te hi mitam takin kan tangkai pui ani atoi zongin soithuak thuakila kumsang ni som pakhat October thla khan live thei turin an siam lea kumsang ni som pani July tha Olympic kha YouTube pa an live masak ber aluni tabok ani
kumsan hi som pani December thla chuan video pakhat 1 billion view nei ma saber chu alo lang le ta hlol maya chu engdang nilovin Gangnam Style ngat kha ani Gangnam Style hun laya nula le tlangwal tun thlenga nupui pasal la nei lo kha chu innaw pangwak to kher lawang le YouTube launch ani phata zon hlo ber chu engdang nilovin Jackson ni te video bok chu ani le ta YouTube lo pian chu chan ber chu te ani tak deuh ber chu tin YouTube that vena deuh mai pakhat chu kan mang thiam tlanga aol sam mai ba ka kan video da thatna ani rualin sum alak lu thei bok hi ani tun din hmuna chuan mitin ti thei deuh tho hian YouTube hi kan tui pui viau to maya en tu kan tamin khoi tu kan tam to khop mai minute khat zela hian darkar zanga chuang zel hi video upload thin anga chut ania tin video siam tu te hian advertisement subscriber le viewers revenue atang te in lo an nei ve lek thina hei hi mitam takin ei zon na pui beratan an man thei pha bok keini hi lockdown thin chu semi youtuber kan ni maya video siam lama pachevio maila clear tu te du saknain kum khatlai kan local ve tareng maya nikum November ni kwa khan he channel hi siam ni in tuna hian clear tu te du sakna wangin subscriber po kan nei ve tanwal mai min subscribe tu zong ten hena lom tu ka soya tin video min clear sak thin tu tele comment tak min hu che saka video min like sak thin tu te zong hena thin lung takin lom thu ka soi boke feedback tak min pe thin tu tele video min lo share sak thin tu ten hena lom thu ka soya min la subscribe lo ten min lo subscribe saka video te min lo share sak le zel turin ka han ngen ngal bok cheu ani